March ni 24 a PS Muanga tualthihna chungchangah khan pawikhawitute puh mi pakua an man tih kha kan hria a. Tichuan, khami ni atanga vawiin ni thleng hian Hemi chungchanga charge sheet, hemi tual thihna chungchanga charge sheet kha la theh luh loh a la ni ta a. Chumi vang chuanin vawiin nili hian Champhai Bethel venga mipuite leh zirlai pawlte chu an lungawi lo em em mai a. Hetah hianin Champhai Police Station tualah mipuite an pungkhawm bawk a ni. Zirlaite leh mipuite an pungkhawm a. Hemi an pungkhawmnaah hian an lungawi lohna te an lantir a ni. Zalen News hianin hei thu a rawn post a, hei kan chhiar anga A thupuiah hian tualthahna thleng chungchangah mipui pungkhawm a rawn ti a, hei kan chhiar phawt ang. Chuan hemi zawh hianin video te en chho te kan tum anga tha awm e. Kumin March ni 24 a PS Muanga thihna chungchang chhuitu case IO in hun tiam chhunga charge sheet a thei luh loh avanga pawikhawih tute court in bail a chhuah a phalsak ni a ngaiin Champhai Bethel veng leh zirlai pawl te chu vawiin khan Champhai Police Station tual an pungkhawm. Bethel veng khawtlang chuan hun tiam chhung ni 90 a ral hnuah pawh a vawiin thlenga court-a charge sheet theh luh a la nih loh chu a la ni lo chu Bethel veng mipui za lohnaah an ngaih thu an sawi a. Ni 97 chhungin case IO hian eng nge tih tih chu an zawhna a nih thu an sawi. Maipawlin a tarlan danin charge sheet theh luh hun tura bituk chu June ni 29 sang ni 25 a ni a. Case IO hian chhui zui tur a la nei avangin June ni 19 khan court-ah charge sheet theh luh hun chhung pawh sei an a dil a, court hian thlakhat chhung hun a pek belh a ni. PS Muanga hi kumin March ni 29 zan khan Changput Field Pavilion atanga tla a, a hliam tur lovin a thi a, he thil thleng chungchangah hian insualrawnna a thleng ngei nia hriat niin Champhai Police Station-ah thu buai theh luh a ni a, pawikhawitute puh mi pakua te chu man an ni a rawn ti a ni. Tichuanin kan video te a rei loh nan vawiin lama Champhai Bethel veng mipuite leh zirlai pawl te Police Station tuala an pungkhawm te kan en chho anga, kan en chho tak tak hmain Vala Ralte channel hi kan la subscribe lo nih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn nia. Engpawh ni sela, vawiin nia an hun hman chho te kan en anga, tichuan sawi zui ngai lai te awm a nih leh kan sawi chho leh tur a ngai la thu awm e. Vawiin hi nili thla sarih sang 25 a ni a. PS Muanga thih dan lungawi lohna avanga Bethel mipui te pungkhawm PS Muanga thihna a inhnam hlawih te. Chairman, bjp leh khawtlang hruaitute leh yma, mup leh LHCP member puite leh veng mipui zawng zawng te leh MZP hruaitute leh MZP member duang tak tak te vawinia hian Bethel Branch MHCP hmingin chibai ka buk deuh a ni. Tin, helai hmuna lo pungkhawm zawng zawng te vawinia hian thusawi dan tawk tur thiam a har hle in ka hria a, amarawh kan lo phak pel deuh a nih pawhin min lo hrethiam turin ka ngen deuh a ni. Chumi kan ngaihdahna a lo awm lo theih lohna chhan chu tunah hian PS Muanga hi Police lal, SDPO, DSP, SP fapa emaw khawtlanga mi hausa palar fapa ni sela chu Ni 90 chhung chu sawi loh, ni 30 chhung hian charge sheet hi an theh lut ngei ngei ang tih a ni. Chuvangin he kan ram, kan khawtlang ah hian kan police lal te hian Mi rethei leh mi hausa kar thliar lova dik taka rorela dan kengkawh turin kan ngen bawk a ni. Tin, kan VC leh kan yma te leh kan mzp ten he case IO hi kan case IO hi an biain enge thlen chin chanchin tiin an zawt a, chanchin an ngaihven reng a, phone te phone lo te pawhin Tawngkam tha takin an chhang a, theh luh mai a ni tawh e an ti deuh reng a. Chuti chunga ni sawmkaw chhunga charge sheet theh luh hman a ni lo cheu hi thil mak danglam tak chu a awm a ni tih a chiang a ni. Tin, chumi ah chuan kan thinlung a lo awm leh ta chu kan VC te, kan yma te, mzp te pawn kan police lal te pawh Case IO chauh ni lovin an bia a, tawngkam tha takin an lo chhang a, lawm takin an haw tir a, amaherawh chu tun hi kan thleng a ni a. Heti a lo nih si chuan kan Police lalte dan kengkawhtu tur te hian Bethel veng mipuite leh Bethel veng khawtlang hruaitute leh MZP te hi min va lo ngai nep em? Tunah khan ni sawmkaw chhung a ti tiraw? Ni sawmkaw chhunga charge sheet theh lut lo chu a rei ve ngat ngat khawp mai ni sawmkaw chhung chu maw? Min lo ngai hniamin, min lo hmusitin, min lo deuh rilru hle tihna a va nih mai hmel ve. Chuvangin vawinia hian kan lungawi lo va. Kan lawm lo a, kan na a, kan thin a rim bawk a ni tih hi kan hotu, kan police hotute hian lo hre ngei se tih hi kan duh a ni. Tin, he pi kan veng tlangval PS Muanga Bethel chhul chhuak boralna chungchang thuah hian leh zirlai a nihna angin MZP te leh Bethel veng mipuite hian He thihna avanga mawhphurtute hian hremna na thei ang ber an tawh ngei kan duh a, chumi an tawh hma lo chuan theihtawp chhuahin kan bei zel dawn a, kan tang zel dawn a ni tih hi kan puang a ni. Chuvangin kan police hruai lalte leh court thuneitute leh roreltu. Kan bul hmasa cheu ni. Kha kan ngaithla teuh tawh a, vawinia hian pachang nuchang heti zat hi mahni tul leh pawi hai leh mahni hnathawh kalsanin helai hmuna kan punkhawm nachhan hi chu kan police mi pakhat inthlahdah avanga pungkhawm kan ni. Kan lungawi lo a, pawi kan ti tak zet a ni. Kan Champhai Police te kan chhuangin kan ngaisang viau a. Chutiang karah chuan mi pakhatin thla dah avanga Champhai Police leh Mizorama Police Department an mual pho tur hi kan Police lam pawh hian a inthlah dah chungah hian hma la rawh se chu chu kan duh dan a ni. Chuan ni sawmkaw chhungin engmah court ina an chungchanga rel tur pawh peih hman lo khawp a. Kan hna, mahni hna ngai pawimawh lo tu hi chu thawk zel thlak a ni em tiin ngaihtuah rawh se. Tin, ni sawmkaw chhunga an theh luh hman loh avanga a pawi khawitutena bail an dilna pawm loh theih loh a ni a, he an dilna hi Pawm sak lo turin theihtawp min chhuah sak rawh se tiin kan ngen a ni. Tuna rawn sawi kha ti khawp mai teh rawh u. Ni sawmkaw chhungin an theh lut lo a, an theh luh loh na nana chuan pawi khawihtute khanin bel a chhuah an dil kha chuanin court in bel a chhuah kha a phal sak lo thei lo a. Tin chutih rual chuan nichina a rawn sawi ang khanin mi hausa leh rethei Inkar a la zoh zia a lanna te pawh niin ka hria. Vawiin hunah hian kan tlangval, kan veng tlangval PS Muanga a tual thihna chungchangah hian hma kan lo lak tawh chu lo dah tha ila, vawiin ni hi a tawpna tur a ni lo a ni. Kan la chhui zui zel dawn a, kan bawh zui zel dawn a, pawi khawitu chuan a pawi khawi man hi a hmu ngei tur a ni tih hi. Kan police lam te kan court roreltute pawh hian min lo hriatsak se kan duh a ni. Kan Champhai police tena kan veng tlangval a tual thi chungchanga hma min laksak danah hian Khawtlang leh MZP kan lawm lo a ni tih lo hre bawk rawh se. Chuvang chuan theihtawpin a rang lamin hma min laksak a, a nih dan tur taka hma min laksak turin leh he kan khawtlang kan ram thlamuanna tur atana kan police te hian mipuite rin ngam leh thlamuanna turin thawk zel rawh se. Chu chu kan duh zel a ni. Chutiang tur chuan kan police lal te kan hotute pawn an naute tha takin lo enkawl tha zel rawh se. Vawiin hunah hian kan lungawi lova MZP leh khawtlang mipuite hi hemi chungchangah hian ni sawmkaw chhunga khang hun rei tak chhunga charge sheet an han theh lut hman lo kha A vengin hmuhsitna pawn kan ngai a, kan lawm lo hle a ni. Chuvang chuan vengia kan ngenna hi min tihhlawhtlin sak, min lo buaipui sak a nih loh chuan a lehpek zel te pawh a la awm tur a ngai ang, ka lawm e. Pu Mingthansanga, yma President chungah lawmthu kan sawi a. Tunah chuan Pu Mavika, MZP Headquarters Champhai, A thaw hlawk em em mai leh College ah pawha kan Vice President lo ni thin thihna avanga lungawi lohna lantir a rawn pungkhawm te in hun leh tha inseng a, ka lawm khawp mai a, chungah lawmthu ka sawi duh a. Hei. Vawiini hianin sawi teuh thei a ni a, amaherawh chu ka sawi teuh dawn lo a. March ni 24 zanah kan kan thawhpui pa BS Muanga a boral a, ni 30 zanah MZP lehkha kan submit nghal a, tah chuan Bawlsui nghal turin kan ti a, pawikhawihtu an man chhuak nghal a, rinhlelh te an man chhuak nghal a ni. Chumi hnuah chuan charge sheet submit turin ka innawr ngar ngar a, kan case IO pawh ka inbe zing khawp mai a, amaherawh chu Ka submit tep e, DIG ka nghak e tih te a awm zel a ni. Chutiang a nih tawh hnuah chuan tihian tun inhmun kan thleng ta a, tun hi thleng lo thei kan ni a mahse kan case aiawhin a thlen tir ta a ni. Chumi a nih vang chuan March ni 24 a thi tawh, boral tawh kan thianpa kan thawhpui a thi chhan pawh chiang taka hriat thei lo a, College chhaka mu tawp kha ni sawmkaw chhuaka police kha eng nge in tih le tih hi ka zawt duh che ni. Hun ka inpe ni lawm ti, kan nawr cheu ni lawm ni, kan police te kan dem lutuk lo cheu, in vai kan dem lo cheu, amaherawh chu enga ti nge Case IO ah hianin murder case la thei pa ai mi tha dang an awm lo mi tih ka sawi duh a ni. Open chungchang kan Open chungchanga FIR a luh chuan witness tur mi 20 chuang witness an ko chung pawhin ni 45 chhungin charge sheet a submit hman. Mahse tuna mi chuan witness pali panga bak a nei hleinem. Engati a koh thei lo tunah hian charge sheet pawh a submit thei lo. Chu chu kan hriat chak dan a ngai a ni. Kan case IO te, kan police te foreign pawi ka tia ka thinrim hle em em a ni. A chhan chu ka thianpa thihna ka hmu a, ka thopuipa thihna ka hmu a, a thisen chhuak ka hmu a. Chuti chung chuan tunah hianin pawikhawitute hi Biak in an chhuak dawn asin. Chung chu a nih vangin nangmah hi mawhphurhna a ni tawh a ni tunah hian police te ni sawmkaw hun chhung an nei a, in ti hlawhtling thei lo a nih chuanin nangmahniin court chu lo dil ve tawh ka che u khawngaih takin biak lo tur pawhin dil thei lo tunah hian police naupang atang pawn chung chu a ni. Heng a nih vang hianin kan police te in vai ka ti lo, amaherawhchu tlem tein in hmingthatna A rawn ti tha ta a ni, pawi ka tihpui khawp mai che u. Chung chu a ni, heng a nih avang hianin MZP kan ngawi dawn lo, a tawp thleng kan thleng dawn. Kan hmangah tawh thin dan in hria, kan hria, mahse tharum thawh kan tum lo. Dik takin, dam takin mahni in nawr chung siin min thlah dah pui sak, min thlah dah chuang si loin kan nawr dawn che u. Eng pawh ni sela, a tawp kan thleng ang keini chu. PS Muak avang hian Champhai khawpui hi a reh a ngaih pawn a reh mai ang tih hi kan sawi duh a ni. Chu chu kan Plus em erawh hriat sak sela, eng pawh ni sela, tunah hian. Tihdan kawng hrang hrang te a awm a, court lamah pawh delay theih dan kawng pawh a awm a ni. Chung hrang hrang chu keini ai pawn i hre tam zawk mai thei. Kha ang kha min buaipui sak ula, Home Minister biak a ngaih pawn min biak sak mai ula, tichuanin he kan pung he kan punkhawmna hi a tawp thei mai. Chun chutiang a nih avang chuan khawngaih takin tunah chuan kan case IO kan dem em em rualin kan police hruaitu hotu lian te pawn mah min lak sak ula, theihtawp min chhuah sak ula tih kan duh a ni. Tichuan vawinia ka zirlai pui rawn kal khawm zawng zawng te college zirlai a bikin ka sawi duh a, PS Muanga hi I rawn luh laiin a ASU hman tawh kher lo mai thei. Amaherawhchu chu Champhai College tana theih tawp chhuahtu a nih avangin keini hian kan ensan thei lo a ni tih kan hriat a ngai. College zirlai zawng zawng te hianin Champhai College tana theih tawp lo chhuah tawhtu hi a thla vang ho a, a tawp thleng kan ṭan a ngai tih tih hi i rawn hriat turin kan sawm duh cheu a ni e. Tichuan, a tawp deuhna atan chuan vawinia rawn pungkhawm zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a. He thilah hian Bethel khawtlang nen kan thawk tlang tha em em mai a, nizanah pawh sawmna ka han tih chhuah pawn tam tak chuanin sawiseltu kan nei a, kan tawk a, amaherawhchu kan thawhpui tan hian a tawp thleng thleng kan duh avangin engkim kan ti dawn a, a tawp thleng kan thleng dawn a, Bethel khawtlang chungah te NGO, yma, VC, ABCP chungah lawmthu kan sawi a. A tawp thlengah MZP te leh Bethel khawtlang te thawk ho tlang turin kan sawmin kan ngen cheu ni e ka lawm e. Mi tha lo te avanga hun remchang siam hi Mi tha lo te tana hun remchang siam hi An sa hle mai. Thleng tawh suh se tiin kan au dawn nia. Police in thla dah vanga hun tiam. Dinna hlet chhuah a nih theih nan. Kan kan rual se maw? Mipui ten chhuah suh se kan ti a. PS Muanga thattute velin. Chhuah suh se! PS Muanga thattute velin. Chhuah suh se! Mipui ten pek ni rawh se kan ti ve leh bawk ang. Tualthattu an phu tawk thlenna. Pek ni rawh se! Tualthattu an phu tawk thlenna. Pek ni rawh se! Aw, tih kha ni sela kan hruaitu kutah. Tikhan an au rual nasa khawp mai a, Champhai Bethel veng mipuite leh zirlaite maw zirlai pawlte an ti tha an ti tha khawp mai. Ih kha Nichin a rawn sawi ang khan zirlai pawl atang pawh khanin thu tha deuh kha a rawn sawi a, charge sheet pawh ni sawmkaw chhunga an theh luh loh miau vangin tuna pawikhawitute a an puh mi pakua ih hi bail a chhuah theih tlat kha a ni a, bail an dil tlat chuanin an chhuak thei tlat mai a ni. Khami kha a chhuah loh tur te pawh khan tunah khan zirlai pawl atang te pawh khanin an rawn sawi a, an rawn au chhuah pui a. Nichina a rawn sawi ang khan case aia u leh police te pawh khi a zawng zawng an dem lem lo va, ih a tlem zawk thil ti a ni e tih khan an rawn sawi chhuak a ni. Tichuan hemi boruak kal chho zelah hian PS Muanga hianin ama dikna chanvo hi hmu ngei se tiin an rawn au chhuah pui a, hemi hi ama dikna chanvo a hmu lo te a nia boruak tha lo te a thleng chho zel nih chuanin theihtawp chhuah an tum thu te khan an sawi a ni. Kan ngaihdan te comment section lamah khan kan lo sawi leh theuh dawn nia, ka ti zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt rawh se.